tun trum chu thokat lai dewa kan post to pasal thanun kong el sai lovina azia kha kan chun zom lenga he thil hi karin ain min hlut puya thil tak tak ania ton riat kan tiang kha ni aziak tu pulang hing lawa sai lo hi kapa nen hian thianin sabeng ania tun tuma po hian aziak le tura ka ngena wangin ti hian engema chu aron lor khoma kan ti chho keu tura ka ngai arem chang ani phei chuan ama hi komna te po kan na nei tura ngai la engpo ni se athuzia ama ton riat ngei mai hi kan chiar photange savom liam bei thu tum khat chu pusang khama chuan avom tlak siama ena avom tlak chu lo perin savom chuan a khoi per nge ni ti le a thalbung chuan a thilfu nge ti chu chianga ma se savom chu lo thi si lo wangin mani chawan chui zui ngot chu hre dewa man rueng ma nei box si lo wangin in lama chuan a hole ta pasal thangam tlak pun mai chu tha hrin in lampana ho chu wa nei thak tak main pasal tha ro lian ale a thian teram wak chu atoka ro lian hi azui ngun berle ngam tlaka puna tum sa reng thawani boka avom tlak siam na hunan thlen chuan ngun tak mayan enin a chun fu hle ninan ria alim chon chiani lo wangin an chui chak viau theilo thunga ma se pasal tha ti taka anu chu lo lovin an chui thei zela chui zel ta chuan reilo te an nang ta savom po chu liam tur thin rim ti taka tlan chiat po tum to lo chuan aloin ro sana samaya puro liana kalpui pasal tha ve tho pula ro moe chuna pan naya savom thin rim la chuan ron bei tumin aron pan ngal mai boxia chutiaron pan nai ta ka chuan nai set sota han kap dotin savom la chu ka fu om poina om lova a thin rim zual sap zo kemati mai tur hian tlan chiat tum lo chuan aron bei zui ta mishingin ral pal mai a lo om to wangin silai man na chi chu ani to si lo mani chemken theu phorin an bo tlang ta ni liam tur mani se sarang ti taka acherangin liam tur lawang mai chuna chaka tumang le duanga kutlak po a har sakhop mai thian ta liam pala la om boxia atopa chuan le asavom zok chu atlan cheta phut maya anhanin mukhom chu tuma liaman lo om lo lawa han thu khomin beizui dan tu te anan soya man mo lo waria le do phot chu thainan ria engemaw chen chola an ha te dam nu chuan beizui le tur chuan an kal le ta an fim khurin tuma chui fa lo chuan anin zuya ani savom po chu akal ding hle mai mun tik dewa te chuan lutin chui po har sa thin vio maya alo om to mayang a an ti na po chuan om lo zelin an chui thui hle towa kan nang to don lo niang e min hu chiang hlom sia man pha ka ni to don lo niang tia cholin mei te chun zuwa ril ru bei dong tak chuan an om to ni a liam tu pusang khama chuan nia a harin la chak sia kan nang to lo mayang itin sanang u a ti hiala pularo moya ka na te chu anan en chianga amu kha lo tlavek ani tian riat phei chuan an beidong hle mai chutia beidong takan omlai chuan pasal tharo liana chuan engponi se sarang hliam chui tura keini te lu min pun tura ron honia kan hun nei masa che fu lo mai la thei top chuina top kan thlengang chu le a hliam hi anakhat ti chianga chu wangin bo huna nei nge ngeyang alo mut vek chuan amung het viewin karing khuain min thim nan ma hian ium le vat zo kang u a titlat maya pasal tha berin chutia ti ta ka chuan thatho takin an chui le ta fing ni vel zet an chui nu chuan alo mu hil chun muta a hliam kap tu pularo moe chuan dim em hian vein amu hi lai chu kap talo chuan a beng pahnia manin a thei to pana chuan a nam beta savom chuan talin
mi ron pui vat ro ka chel hne don lo ania tina au tuara chu vele a thian de chuan chem le feinen chuan ron puin fei chuan an chun boka a to pa chuan an tran rul em awangin an tuk zal thei ta ni pasal tha te tlom ngai na le pun tla kan ni zia in phat san hau lova an tran rul na chuan liam tua lo le lo tin na ro pui taka thlen ta som dan le an zia te hi an va hre thei tak em ti hi chu thamatling ani kum sang khaja kwa som sari pali February thatan ti lam hian kau thang lu na chuan kan lo wa ma ba ka tam to lo boka ruizik zon pai ni ram wak tiang sapo kan tong miel mai theya chofun kha akla tin ina tang chuan kan chuak dun ta silai ken tur chu kan ei velova chutia kan chuak chu kan thian pa puzemal so ma chuan khoengen kal dona ka wakal ve chak ve alo tia kau chuan idu phot chuan lo kal ro hanin siam nga la tin a ina chuan kan ngak ta chofun an tum chuan chofun tur mu malan lo nei lova thenom ten an nei ngem le ati lai chuan kau chuan ka fu na lom zan riak tur em kan ni lowa fun du lo mai ro alo tia ani po chuan ole kurtai kan nei lom chu tal chu kan fu na nge tin kurtai chu fun ta ti chuan muang changa kalin kan kal tum nei alap hian maya man mo dewa thanga ti wangin kan kal chak ta viau maya buzol kan thleng chho chu ngal rual tam deuh mai kong ka na hnu kan hmua kau chuan hei an than hem viau maya ala rei lo boka konga hian mei lo zu la an ni phung kan chia na nge tina chui zui ta anu dewa chon lo le tin riang mualan la omin karing kan bei zui mai don em ni atia ingai dan dan ani mai kan ti chuan bei zui chak thu chu soya ti chuan kan zui ta ni riang mual kan thlen chuan thingkunga lonin aron chuka ok chama mun chunga noma kan pan thlanga nakin dewa zoi muangin ron kalula thom nei lo theang berin lo kalang cheu tin min kal san ta anu dewa chuan kan thlavea thui po kan kalman lo ti chuan kanom nalama chuan aron chhota su mai thingalon mai na tur chuam si lova mun fai chetea chuan kan ding dun ran maya kan chem chu humin kan lo in ring ve ringot mai ni ma se thanga pika wangin kan mu thei lova an ni po chuan min mu thei bik lo ni turani an tam thama wang chuan an tuam zau sia miron pal ngei dona kan hriat awangin an tlan chevek dona ni hi kan tia silai la chu ri box si lo chuta kan din na lai chu ngal rual chuan aron po ta le han sa man ngai nom hek lo an tlan hum mai sia an vai chuan thanglam panin an tlana ti ngai na dang kan hrelo a hnuai mau hmuna chuan kan chuk tangota nakina chuan ka u hian chang tum hmanga miron kovin keini chuan kan lo chon vata mau hmuna chuan aron chuk ta kanin thlasung khop mai ani chuan keima ti sualani ka the chuan kanang thova ma se alian berka ka tum wanga lo mole kan tum ramla han pal rual ani to lova engemaw chen chuan en zuila sesin kai ni chuan bei zui dan alom dona anom dan hriat a thange han tin kan chofun te chu kanan bar te a chofa khama meizial kan zu zo chuan kan chui le ta a hloma tlan an ni boka chui har lo khop mai ok chemun mula chuan kan chuk zela lunglum kor le sesin fin na laia chuan kai chovin hetiang ani chuan icon liam an pan chho ni mai theya an hnu zela kal lovin sesi chu kan zo thlata kham pui hnuai mau hmuna kan chho lea kham hnuai an tlang nam lo wangin icon pan na konga chuan kan chho ta nitlak velai chuan icon kan thleng chowa ta chuan cholin reipo kan cholma chuan icon si chunga chuan an ngek ta tur mai
heta hian lo om ula ka han be nge mun danga lo kal son su tin ka u chu kal le ta khuwa thim trep ti chuan silai puak ta khol mai anu deu minit nga pola ting lawang tia chuan silai chu puak le ta ke ni pahnih chu kan lo phur to khop mai anu deu leka chuan changa ron tum tarai maya ke ni pahnih chu man mo taka tlan phein si korna ruama chuan alo oma ani chuan atlu mai lova ka kap zui le a khon war nen han fiela atlan thui ka ring lo ngalpui ania a hla om lawang karon chukna hian chhoula kan zung lo ka nge bengcheng lo ula tlanga khina bokin ka ring ati maya kanan chho chu a chak loka chuan ngalpui pahnih chu in serial hian alo muta kan valom tak em ani chuan engponi se heti hian in lo phokanga ai kon kong kha alakal the wangin thom dim takin lo thiar don nia tin min kal san le ta keini la chuan han zaidar ai chuan izon mayang miang tin kan zona ai kona chuan kan thlen pheidun ta ni zaidar tumin changel na te kan la alian deuh zawk chu na chunga chuan dain alutan masaila tin thian paze chuan lodom la kan zai nge tia zai me lai chuan silai puak le ta kan zai lai po chu zai zom ta lo chuan kan nga ka meite chemin rin ai dai chuan a lo lang hara anu dewa chuan miron kovin tuna pularo tluanga ram nita kornara son sangal patuai thousand mai hi lo kap lea chu nu thlain kong kan thlenga kan ril chu tram hle to mai engting nge niang in zon huamem ati chuan huame khualang theya tikan hla do chamla tlang clear bokila hrian lo om ta hlavin kan tia ani chuan hei hi alianin a rit bera kong sa ngai lova kein ka puanga nangnin kha zon ula a thei chen kalkan tum don nia engponi se ai ko nain da chu i han la phot mai tengu tin kan han la ani chuan alian ber chuakin keini chuan pakhat chu kan zon ta nakin dewa chuan kan ril tram lutuk chu kan che thei tamang reng lo maya tuyan in mai tu la chuam si lo ka u chuan hetiang ringot chuan ngai nam lo kan kholo vek don ka han let lenga khuwa kan signal ange tin eng chuan a han betlang thei hlau maya phun chong zola chuan kan lo ngak tangota mi som chuang zet tur hi lo kalin em pai ten ron phura mai chia ten ni noka wangin apuma thlen thei kan nei ta lova lim takin khuwa kan thleng ta ni tum khat chu puthang luna hovin mi paruk lai mai phai pui ram wa bu ka aram chuakin an riak lu ta pasal thai ro chu pahni nin midang pali te chu an hnung zui tun nia eirong bole atula pia nga lo che turan ni hei hi ti dan phungani ve choka chu aram wak te tan po ha dam thlakin anuam thin khop mai phai pui ria bu kan thlenga thingpui teluma anin zo nu chuan chun choi lo huna chomen ken khom te chu siamin an fak ta chofa kham chuan pasal tha te chu wak chuakin an riana phai pui ram hi ram sachi sang poinan du ema antana chothatam na nia atlang vela hi anuam em mai boka thingchang then mim lai le thila tama sunlu le toito ba ka anei du zong thila tama wangin aram sa po hian an du bi kani hetian han chuak ta hi khothim tak main uthang lu na chuan thlian hui chuk deuh ta ka chuan sarima hreta hetiang ani chuan sa hnai ni hi tia kalkual vak ai chuan alang thui thei deuh lai chuan thut mai fu zo ka tiin rem changa chuan om huna rem ta a thut fel nu lok chuan a chak lama thom hriain phai pui ram hi thing mun thangin a chil chua vek ani boka hladeuh hleka chuan thil mu hi har sain han pana han ve po hi a har satak zetani thom chu hriat zui lo wangin
mun danga anin son chu arem chang lova hriain a tho ta anu dewa chuan thawm dang hrelein thim chian hma chuan sajuk hi ron chuak ta zul maya chu kapin hliam lo chuan oya lum thla ayan fel nu chuan buk lama hoin buka tanga hlutuk lo ni wang chuan salaturin an kalta nung zui tun nei thaboka buk tuala ngei apumini chanang u tin apum chuan an zon ta ni an zinga mi puwan lal zela tuna aizol khatla cheng mek chuan sa chu ni lo ngat se zong kan zo karing lo arit kher mai patele palian kanin chen tlang tha mai lom le ati hiala ama hi palian tak tia soi tu ni lo ma se asa thain tharianga hle maya tiat pui rawa chuan lam tanga ta na than om takani awang lai chuan ri rum thila mani nu pui te mun him lama suan nol thei tura tharui ne nia mun danga po achan chin hi kan laron ziak le don ani chutianga sanayan hlimme lai chuan pulal ramza wa chuan saki chal lian zet mai hi aron po ho boka an tum le du chu azan khatna chuan an chan sen ta su maya an valom tlang takem then khat chu ei rong bolin an buai boka zan ria te nei kham chuan puram zawa chuan an riana chaklam bok noi vel chu kan fang mai nge tina chuak lea hei hi ni danga po an ti fo thin dan ania nung zui nei tam chuan thanem ngai na in tlaiwar thak chang hi soitura tamani hemi tum po hian bok nue chuan puram zawa chuan sanghala tong hlau maya thalpo tha ngeya ma se tlu ngal mai lo wangin buka chuan a ho san lea sajuk le saki chalan nei to wangin atuka chuan phur ho ngai sia tuk chuan te nei kham chuan an sanei chu phurin an chuak chhota uthang lu na chuan rem ruatin kan kalna tu lam thawania tihian kanin phur chhawanga aka na kan thlen huna kan en ngal don nia tin remaruata an thlen chho chuan an saphur chung hatin meizial ten zuwa uthang lu na chuan an bel chiangin puram zawa ka na tanga hlalo te a chuan ngalpui thau lian zet mai hi alo tureng maya an lom tlang khop mai anin nga na huna chuan zon phein pathian hne na lom thi soina te po an nei ta sajong aram chuak an nina chungin an phur zolo khopan hlo tin ta ka wangin an buai khop mai aman phur sa pori to te reng nen sanghal sum ruk zet mai anan nei bel le ta ka chuan ti ngai nom chuang hek lo le uthang lu na chuan hetiang chuan kan tlin don lo kan sa tei kan ti kholo thei tlat mai chu wangin lalom puya ma oma hi achak theng berin tlan hola in lama mi ten pun ngot mai te atita anom na hi khuwa tanga kilometer som do na hlania kong mu mal om lo nen an buai khop mai an sa chu an chek ta an lam hnai bu phur tangot mai ni chola chun nei to silova an rilpo tram khop mai ma oma po tlangwal chakti taka akal chakle maya heta ma oma ati hi pulalom puya tuna hian loi puwa sona cheng me kani khu an thlen chuan an chung te ho chu punin lom tak mai an om lai chuan boruak dang chuan a ron deng tatlat mai kan mak pa mual pheng pasal thamin kau thang lu na ne na in kop chot mai thi thu chuan a ron deng ta ril ru chi ai zo ta hlotling tak le hlado ne na khuwa lu tum kha mitui nen lung chewan kai khuwa lu chu ngai ta sia kan mak parolian hi mak pang po kan en lo una ho zinga au chan chang ang maya kan en le min uap tu nia ama ngei po pasal tha ti tling khopa satam takap le mitlom ngai tak mai nia ril ru ti shom tak zet mai salu ne na hlim taka khochung lu tumanin buat sai na chu thi narap thak tak chuan lungai na mitui ne na lu tir ta kanin chunga chia ni lo ma se kan mak pa kanin bul mai oman ni wangin sapo mumal takina buai pui thei talova
mi tlom ngai te nan thei angalo buai puin an ti fela sa poi tlang lovin kanom ta ni hemi kum vek hian ko thang lu na te chuan mual pheng lui kam zolan neya a lui kam in lama chuan pusang khama te chuan nei ve bokin atira chuan ko thang lu na hovin mi paruk aitan ramwaria buka kan riaka sabei tur mumal kan hriat lo wangin mual koi lama kanin son thlata u thang lu na thlama chuan riakin chumi tang chuan mual koi ram le hruizau mausen ram te chu apel phak veka chu fu berang tin kan panani thlam kan thlen chuan thingpui te inin kan thu muanga chuta kanan hoi vel chuan pusang khama lo lulam chu alo eng huai mai sangha leina wang en chiana thae tin ka u chuan pura lian thanga tira ani chulo le tin sangha leina nge ni athar khop mai aron ti tamaya chuti angani chuan eirong bol vatila thim main kan ei felanga zanlama chuan mei chem lovin kan tluza langa thom nei lo sha ma thae tin kanin buat saita fawang lai ngangania thom kan nei lo chuna chuak har lo topang tin nitlang ma chuan u thang lu na chu kalta abu hi thain asang hle maya abu tluk na lai vel ti lawa chuan han chana tura wanga thingbul han chuan kaina rem changom si lo chu sanghal chuak chu mu thei tlat lo maya adu to kai nu chuan a trin ta ti tit kha hlau bok si ni atu ka chuan bu kara thing tuai phunin chana kan siama tlaya chuan ma bok chuan a chang le ta ma se eng thoma hrelovin dar som pakhat velaron hoa voina achana kan siam kha kan thoma hrepa kaniang zanin chu thomom lo tlat mai i peile han kal vela ati ta ka chuan ka kal ve ta zanlai pel nu dewa chuan sanghal churon chuakin alet lea reilo te aron chuak lein alet le thina chu tiang reng chuan dar thum pel thleng mai chuan a then kual vela keipo beiseina sang tak nen chuan katlai war thak mai ni azan thum na chuan ni zana chuangam lawa arila tram to khopang zanin churan chua to karinge nang han chang ve thungla i pei to khan chang te ati chuan kei chuan nang man kalte a chuang eri nom sia tin kalo non le ta karil ruwa chuan akum te tam towa ani ai chuan hun tha kalani tam zo ke tin kadu sak wangani ti chuan ani chuan kal lein zanlai pel vela chuan thomaron neya ma se chang chuak lo aron naya alet lea a hel kual reng mai thli dik boka engma thom ka nei si lo aron chuak du reng lo ani tin kan bei chu dong ru hle to maya atu ka chuan he sa hi afingin alian ti chianga ti dan thla ka ngai ni tin chana kan siam chu apan na thatakin kan siama vauchina chuan thom hriat phak veka omna siamin chutatang chuan kan ve ta ni ani ka u chuan nizan kameng ha dewa zanin chu nangma kalte idule sanga pa po kha hruaila kan thang te siama khana tluk zal thei kha ati maya ti chuan komol nen kan kalta zanria bok achet kan rina wangin kan thlen ma deuh chuan meizial te zuin kan muang chang ria kan chana hmun kan thlena tanga rei kan la thulo ti chuan lo lulam hi aron thiat sok maya ani chuan chowat la aron chuam mai lo wathut khalro atia keipom han mo tak chuan chowin kan chana siama chuan ka thuta reilo te a chuan zandanga kalkual vel thinang khani tolovin bu churon panding chat mai ma se tumdanga chuana bak chia chuan aron chuak ta abuai to kalam hnai lo lam chu aron khoi pheita ni ke chu ding chuakin kan chun thina ma se ka mu thei si lo achana kan siam thing tuai sang bera chuan kalon chawa chuta kan chun chuan bu kara dum run mai chu ka muta kakap ta thuai mai ni
atlan ka hmulova amhuna chuan atlu ni nge in ka hria chuti lai chuan pura lian thanga poron thleng chho vatin atluem aron tia atluk po ka hrelo atlan thomeng ma ka hrelowa ama khop mai tin ka lo changa kanan en kual dun ngial thina engma kan hmulo wang chuan thian te omna lam chu kan pan tangot mai ni ka u chuan i musuala niang ama tak ni lovin a hlim zoki ka pani don chu zan thilania musual ve thei ni e alo ti maya aeng po chuni se khatiang kho pathom na alo chualai po hai rual lova chiang si kha a fuemo fuloemo kaka poina tlan thom ka hre hau lova silai mu kal sual hle te ni lo chuan thelna chi ni lo kalo ti ve tlata ka kalpui pa po chuan aron chuak thom khana khop mai kanom dun lai nia hriat sual chi ni lo alo ti ve boka zingni chuan hu chuan kanan en tlang ta aron chuan ate chu chiang khop mai adin na chuan anu ma po chiang takina langa silai muin bu ku nga chok na le som na po chu ain zon khop mai ma se a multla po kan mulova adin na tanga tlan na po kan mu chuang heklo uluk tak chuan kan zong ta ma se kanan bel chian ngial point atlan na om reng kan mutalova angai na hrelo chuan trin sanin a thlok bo niange kan ti ta vel mai ni kumsang khazakua somsari pali February thani chuan kan khuwa mul phenga tanga hlavak lo khur chetlanga ngal rual anon luta atlang le chevel hi phula ni wangin an tomrei thei phian mai helai hi troi zo pan na kong pui ani boka ma se kong zau le lir thei tlana chi ro chu ni lova pasal tha thang lu na te rolian le lalki mate pathum chuan an vil deuh chota silai nen la tam lo wangin an zar zo chakin zantin deuh tho hian kan kala amun hi pik em wangin hanlu chil deuh thin ma se ti fu chu har sakhop mai chu baka aram shandai chua hlavin an ro hle boka arama zau thamin sanghal ho pon thanhem khop mai mun khata chuan om lovin asan sana chuan an om hloma kong chagle kong thlang chu kar tonin chumi kong kan tur chu an lo chang ta ni mun sang an oma wangin kong puidung chun vil renga ti chuan kong kan tumaron kalte khalo kapin aka pon kap nual rengani zan kha chu rolian le lalki mate chuan sakhi chang photila zana ho point sanghal chu kan ngai chang don nia an tia kau thang lu na chu nom sam lo wangin silai chu kengin ka zui ve ta an ni chuan khur chemong lama sakhi thei khulo changla helai vela sanghal ho thom hi ilo ngai thapa don nia keini chu cherep ngowa kan vakalanga kongdung hi ho pain kanon vel pheyang thomi hriat lo chuan khur chekon vel hi ilo vil mai don nia tin min kal san ta khuala thim lo ti chuan silai puak ta khol mai an ma ni nge an ni karinga kalom khop mai khuwa thim felta ka chuan kei chu thom ka hriat mai lo wangin ka chhota chutia ka chho chuan sanghal om khom chu ka ti dar ta ni khur chetlang lampan chuan tlan chhovin an room chho dut maya keite lul chuan ti ngana hre hek lo le kong pui pan chuan ka chho tangot maya kong pui ka chua chuan an ni chuan lo la om lova leng ho ar khuan hunom vela chuan ron thlengin saki chal le lian zet mai hin ron zona ulal ki makani kanan thu kho ma sanghal ka ti dar thu le an kaldan nia ka hriat te chu ka soya atlang hnuailung hmunan lu tani don chu kongdung hi lo vel kuala kan vain phu mange an lo let le nge yang tin an liam pheita keipo in lam hoi chuan phei vatin khothlir tlang ka thleng tre ti chuan silai puak le ta man hmo tak chuan ka let phei ngala uro lian chu a hnu lok chuan lo chuakin aka ni thu le atlu lo thu soya relo te ulal ki ma po chu ron thleng ve mai boka uro chuan ka mu chiang thei lova
an nai boka karin ka pop mai lo mole atlan thachiem maya adang tlan thoma tam bok sinen ria thiam har khop mai ati ta ka chuan aka na chukan pan pheita kanan en chuan an chet na tama wangin ria thiam har hle mai sia nakina chuan atlan top na nia riat na lai vel chu kanan ena a lo thi na samai a thi mai ringin kan phur hle maya zan thilani nen a pikro pui mai bok sia ulal ki ma chuan nang imita thadewa masala inhunga kan lo veng che ngal pui ani mel tin thui po kan si ma chuan atlan ta phut mai meiten zu photila alo bok le mayang a chaw hle to chu ni kha han chol san de urila thange tin kan chol san ta atlan tran na kan thleng chho chu a bo na chuan alo thi na samaya ti chuan chui tran lein kong chu hnai viau to kong kan mai theya a kong kan na hrechiangila thang tin kan chui zela chuta le a thin rim chu ron tlan let phut mai aran zia mai chu silai po kan kawin kan vilik man reng lo maya kei chu ama saber kania thanglama chuan ka let tharingota let thlaman lawila chu miron su chiang via win karing kan hnunga omte po chu asulo chawani ulal ki ma chuan an kap zui dota ma se aka fu lo nge ni kan pia dewa chuan a thori shop mai a chang chuan an phi thuai boka ke ni chom khomin atlan thui bok si lo chu a thi sualani ringin kan ngak le ta a kha tok chuan a thori hok mai nakin dewa chuan silai chengwon reng chung chuan kan hnai le ta in chung dung chen or kan kalti chuan ron hok dot pa hian minon phin le ta kan tlurual thot ani ber mai thing toy ban puam tian vel tura ron sut phei khan miron hem pheya min su fu ngeya ka ngai mana atuama chuan silai kan lek man lo a liam chem kanin tinak naka ma se tu ma chumin lo liam lo lava ngal changani hi engponi sei trin san phot maingu in ti pal hlo ome tin kan trin san ta atu zinga chuan kal lein kan trin san na bok chuan kan lut lea zan lama kan chet na vel chu kan an en chianga kanin liam lo chu awan nei thla kan ti khop mai kanan chui tan le chuan kong kan chi si lo hian kong atang hla lo te a chuan lo om le ta a thori chu ring khop mai azan ri na phei chuan a thi chu alo boten tun maya khoeng ani to boka silai met per mai thei tur chuan kanin ringa thui lo te a chuan lo bok lein a thori chu kan riat thei zela wang chuan film khurdan tura hriata lam ni vel zela in hlat chuan kan oma zan lamang chuan miron be tum ta bik lo ma se kan hnai dewa piang mai chuan atlan thut zel maya a chang phei chuan a zuang vak thin ni turani sang dewa te chuan a thi chu kaya a pik deuh lai zel chu panin thel dewa chuan a kal du mi lawani chu tiang hlir mai chuan in ngatin chhun lai vela chuan kanin nang ching ta alo la thi fel chi lo na a che pei meu to lawani kanan en chiang chu a hmui bor ai sang dewa le a khaberu pahni hi lo tliakin a hmui chunglam chu lo kap chevek maya a thi khari na shok chu hnoin a thok chu ati buai ni berina lang zanlama phi dut le a thori bor po kha chu wang chi chu ni mela amang angkhan miron bei mai lo ni in liam lo le kanon ngai lawa arung kan hlom tamai kha amak ang reng khop mai ti chuan hlo tling takin kanin phur ho ta helai hmuna sanghal rol ron lu thi kongdunga tanga changa ka panom nuala akap tu te hi ka hrekim vek lovin karinga ka hriat thei chin te kan soyanga kau thang lu na hian ngal pui pathuma ka pa puro liana hian ngal changsum sari vele ngal pui pakhat ba ka tlema anau te deuh pakhat aka pa ti chuan pungai zualan pakhat ka bokin pulal ki man pahni aka pa ti chuan kein pakhat ka bokin
atlo pakhat kan char boka hei hi tu ka nge kan hreta lo ani ka hriat thei china chuan som pakhat zet kan kapa midang poin an kap nualin ka ringa ka hriat chian chin kan soi mai ni e ole a then khat na tan chuan tikhan kan du to kanga angai nom khop mai mihring mingron lang te hi kei poina ka hriat ve vek ten nia a then chuan mual min liam san toa then khat te ro chuan min la dam puya aram le mual la ni se ka hriat ve vek mai nia alung len thla khop mai